Deuteronomy bung 12, chang 23 i keu ang u le. Deuteronomy bung 12, chang 23. Thisen erawh chu ei lo turin fimkhur rawh u, thisen chu nunna a ni si a, nunna chawpin sa chu ei tur a ni lo. Tin, bung 14 chang riat lah khan. Bung 14 chang riat keu ang u le. Heng te hi Pathian thu kan zawk te leh kan pawi lohna a ni ve thei em tih sawi zau mai kan zawk thei chu. I i zawhna kha tawi tein a chhan thei a, ni e. Mahse, khai thui deuh hlek pawn chhang ang. Deuteronomy bung 12 chang 23 i rawn chhiar a, kha kha Leviticus bung 17 chang 10 ah kha thu bawk kha a inziak a. I sa thisen chu leih buak zel tur a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I Pathianin hei hi thuthlung tharah ka sut tawh e tih hi khawiah mah a ziak lo. Chuvangin Pathian thu kalh zawnga zirtirna pek hi rorel a ni an sawi fial a tul dawn. Chiang em aw? Chuan ni Berampu nih leh zirtirtu nih hi a hlauhawm. I kan ei chak avanga sawi mawi chi ni lo. I ei chak a nih chuanin a dik lo tih ka hria, mahse ka insum thei lo a ni, Lalpa min pui rawh tih zawk rawh. Pathian thu atangin i ei chak avang khanin Pathian thuin ei thiang lo a tih hi sawi mawi tum suh. Pakhatna, Chuan Pathian chu mi dik tak ni sela mi zawng zawng daw thei ni zawk rawh se tia a thu a sawi tawh hi chu thiang lo tih hi chu thiang lo a ni tawp mai a ni. Tin, Lal Isua hi dan leh zawl nei te tiboral tur a rawn kal a nih loh zia amah ngeiin a sawi a. Dan chu tuna kan chhiar kha a ni ta a nih chu. Deuteronomy bung 12 chang 23 a thisen erawh chu i ei lo turin fimkhur ro a ti. Ei lo turin ti awmzia chu a chhan chu khang laia Kanaan raman luhna hote khanin khang khan ti vek. Sa sa kha thisen chawpin an ei. In hrethiam em? Tin, in in hriat tur chu maw hei hi ramhuai biakna nen a kal kawp tlat. Setana chuan sa thisen ei hi a zirtir zawk a nih chu. Chuvangin enge ramhuai biakna te hei tun thleng pawn a nia human sacrifice an tia mihring a an inthawi hian an sa leh an thisen an ei thin tih in hria. Hre lo maw? Kraws an kheng bet a maw? Isua kha ka hne tia Setana khan. Chuanin a hote khanin chakna an duh avangin Mihring sa an khen leh a sa khan ei a, thisen khan dawt thin. Aw, chu chu, chu chu engin nge tih tir ramhuai bakin a ni lo tawh. Chuan hei hi kan hriat tur chu Pathian thu kalh zawnga chet tirtu chu ramhuai a ni. Eng angin i, i a vawk ril kha i, i eng anga enge tui hnai pawn tifaiin a chhungah khanin a thi thun leh a thau mai a mi an pawlh thin kha thi leh thau an pawlh ta chu chuan chhum ta a ni tawh chuan tui hnai hmel deuhin an chhawp ta ka ei thei ngai lo hma atangin a mak lutuk he thu ka hriat hma atang pawhin ka ei thei lo hrim hrim pakhatna chuan a tawp ka tia mahse tawp piah lamah khan a mak lutuk ei thei lohna kha awm tlat mai nih chu ka unau te Pathianin a phal loh hi chu maw tih loh mai tur thisenah hian inhriat tur chu Hri chi hrang hrang a awm. Bible in a phal loh hianin medical reason pawh, medicine leh medical science hianin Pathian thu hi a rawn nem nghet zel a nih chu. Chuan thisen in loh hi a him. Hei, hriselna atan pawh a him a nih chu. Chu chu hriat tur. Entir an serhtan ro tih te hi serhtan ro kan tihna a ni lo va. Mahse serhtan hianin enge mihring serh a cancer awm thei hi a veng. Hrethiam em? Servun hnuaia thil var tawm thin kha inhria ang a mipa chuan. Kha kha a tawm thei ta lo a nih chu maw servun an tan kha chuanin. Kha kha a khawl thei loh kha chuan kha khan cancer a siam thin ta i a awm thei ta lo a ni. Khang te kha doctor ngeiin a min hrilh a nia. Aw Doctor Zokhuma aw chuan serh tan chungchang te kha sawi. Bible a sawi hi a ni chu practice rei taka practice tawh hi maw inhria ang Aizawl a awm phei chuanin a hming hre lo in awm kher lo ang a. Chuan Chang 23 hian thisen erawh chu ei lo turin fimkhur rawh u, thisen chu nunna a ni si a. Mahse helaiah hian a bawlhhlawh vang ei lo tur kan ni lo va, thisen chu nunna a nih avangin a ni. Maw? Nunna kha i ei tur a ni lo. Nunna petu chu Pathian a ni. Pathian zah rawh a tihna a nih chu. I hrethiam em chu chu? A a a tia kha chu ei theih, mahse a thisen chu Pathianin a nunna pek a nih avangin kha kha chu ei a phal lo a ni. Chuvangin Kha entinan a chhan chu kan hriat angin thil pakhat leh chu maw a hrim hrimin sa ei hi Lalpan engtik atangin a phal in hria em? Eden aw Noa hun lai, Noa tui let hnuah chiah phal. A hma kha chuanin i tlukna a awm hma kha chuanin huana theirah chi tin rengin ei atan ka pe cheu ti. Hmel a tirah chuan vegetarian kan nih chu. Aw, mahse sa hi a chhan chu sa hi a i phalna chen in hria em? Mihring sual a tluk tawh hnuah khan a taksa kha a awng rawp tial tial dawn tih Lalpan a hria. Chumi awm rawp tial tial phuhru tur chuan protein a mamawh dawn tih a hria. A chhan chu taksa a cell hemi siamtu, develop tu hi proteins a ni tlat mai nih chu, amino acids maw? Khang kha a ni ta. Chuvain khang kha sa atang khan kan hmu a nih chu. Chuvain chu chu protein kan mamawh dawn avangin a phal chauh. Tluk chhiat tawh hnu thil a ni. Inhrethiam em? Chuvangin sa Pathianin ei phal kha a enge a scientific ve lutuk a nih chu phenah khan kan taksa mamawh vang chauhin a ni. Marawh chu sa kan mamawh vangin kan ei phal a, mahse a nunna a thisen a kha chu ei phal miah lo. Mithiam te in awm a hei hetah doctor te pawh an awm a, i thisen ah chuan nunna awm a ni tawrh enge awm RBC awm a WBC awm ta platelets awm ta tawrh a kan hre vek ta chuanin RBC kha chuan chaw kha a supply kual a ni kha kha entirna tunah ka kut zung tangah lut ta lo sela thi ni mai hei hi tawrh frostbite kan tih te khang zawng zawng kha thisen a luan loh kha chuanin a thi mai helai tisa kha a thih tawh kha chuan tan a ni mai. A nih loh chuan infection kha a darh thei maw? Gangrene an tih ang kha. Chuvangin i thisen hi lo pawimawh em em mai nunna tin WBC chu enge natna hre do tu te kan ti ta maw khatiang khanin. Chuan platelets kha chuanin clotting ah khan a pui ta. Khang hrang hrang hei function kha nei vek ta anih chu maw a khang loh nan ten. Ka unau zanin ah hian kan hriat tur chu chu taksa chaw a chawm tu chu thisen hi ni tlat mai a. Chuvangin taksa tan chuan nunna a ni tlat mai a ni. Zirchian poh leh Pathian thu dik zia hi chiang telh telh. Tisa nunna nih zia hi chiang teh rawh. Mahse, khang zawng zawng kha an han zirchian a, science atanga an han zirchian hma daih khan Pathian thu chuan thisen chu nunna a ni si a ti daih tawh. Chuvangin ei su a ti. A chhan chu nunna petu chu Lalpa a ni. Zah tur a ni. Nunna chawpin a ti. Thisen pawh ti tawh lo a lehpekah chuan. Tiraw? Hei en rawh aw, thisen erawh chu ei lo turin fimkhur rawh engvangin a chhan min hrilh. Thisen chu nunna a ni si. A lehpekah chuan thisen a ti tawh lo a, nunna chawpin sa chu in ei tur a ni lo ti ta anih chu. Nunna chawpin a ti awmzia chu thisen chawpin tihna a ni. Chuvain i Juda ho reng reng chuan kosher an tih hi in hria em? K-O-S-H-E-R, kosher an tih reng reng chu a thisen hi An drain fai vek. Eng sa pawh talh sela a thisen kha maw an drain fai vek ta. Chuan chu mai pawh ni loin a thau hian paih vek bawk. An hrisel vet vet zia chu Bible hian maw thau leh thisen hi ei phal lo. Sa thau leh sa thisen hi chhan a nei thui lutuk hei hian. Bawng sa thau hi hmu em? Hetiang a ruhkawl duh zawng ban phar ro, ruhkawl tui ti zawng. Mahse han chhum ta te rawh a tuiah hian hei a daih a sat lai kha chuan engmah a hriat lo. A daih hnu hian a thau a kha hlawm tel tel a awm hi in hria em? Kha kha in taksa luh tawh kha chuanin khawi khawmah khan a rawn deposit dawn ta anih chu. Chu chu nia enge lung tha lo te vein chhunga in deposit phei chuan khami flush out kha har leh tawh anih chu. Chuvangin Pathianin a thau ei lo tur min tih te hi chhan kan hriselna vang a lo ni bawk maw? Tin chu chu a ni ta. Thau leh thisen hi ei phal lo tih kha kan sawi tel nghal a nih chu thisen chhiar rawn zawt na chungin. Chuan Mizo te in anga tinge i vawk thit thun hi kan duh em em kan tih chuan hetah ramhuai hma a in thawina nen khanin a kal kawp tlat a nih chu kha kha. Vawk kan eina chan pawh chu chu lo ni ta a nih chu. Hrethiam tikhan kal zel a ramhuai kan pen tak vang kha a nia. Amaherawh chu dik tak chuan kan hriat angin a tirah chuan Israel fate chuan vawk an ei lo a, thisen pawh an ei lo. Engkim hi kosher vek a ni ta, thau pawh a nei tel lo nih chu. Bible en en ila maw, hriselna leh he mi science atanga knowledge, healthy eating chungchang nen hian en ta ila, eh, Pathian thu ril zia leh fin zia hi chu chu lawm Lalpa thih hi finna bul a ni tihna chhan chu. I kan thlarau nun tana tha chauh min hrilh lo maw, kan rilru hriselna tur atana tha min hrilh a, tin kan taksa hriselna atana tha min hrilh. A thu awih hi kan tana tha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin thisen erawh chu ei lo turin fimkhur rawh u a tih chuan ei lo turin fimkhur mai tur. A inti nan thil pakhat kan sawi leh duh chu hei kan Khasi unaute chuanin jadawh an tih hi an hria nga tiraw? Thisen an telh thin hi an hria tiraw? Ei loh tur kha kha. Mahse tun hnu hi chuan mi hian an duh vak lo tih an hriat avangin an telh ta lo te engtia ka hre lo a khalai kha chu. Mahse an telh tih hre reng chunga ei kha chi lo a nih chu. Chuan ei lo turin a chhan chu anni tan kha chuanin puiin a awm lo maw? Ti mai teh ang Pathian awm enge heta San Khasi an tih thingbul lungbul bia ve tho kha an ni ta. Tin an la awm a nia khutiang khu an la Kristian vek lo kha si ho khu maw? Chuan khutiang la bia khu hei kan thiante kan classmate ah te pawh Edmunds a kan luh lai te khan an la awm a ni San Khasi ang kha maw? Khatiang khan la bia a ni chuvangin anni zingah chuanin ei leh inah khan fimkhur a ngai a nih chu Pathian Pathian ringtu chuan. Tichuan a dawt leh a i rawn zawh bung sawm pali nei ti mi kha chang riat tiraw. Tin vawk hi a tin chu a kak na a chaw a thial nawn lo vangin in tan a bawlhhlawh a ni. A sai nei tur a ni lova a ruang pawh in khawih tur a ni lo ti. Chiang kek kawk em? Chuan maw hetah tam tak chuanin helai Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thunah khan Pathian hnena lawm thusawina hlan a nih tawh chuan engmah hi ei duh loh tur a ni lo tih kha in hria tiraw? Aw kha khan rawn chang chawi thin tih in hria em? Aw i rawn i rawn sawi pawh kha ni tho a, kha kha ka hre ve tawh tho a. Tirhkoh te thil tih bung sawma Cornelia i Cornelia Pathianin chhandam a duh avang khan tiraw? A chhan chu i enge Israel mite Pathian Pathian mite hei mi rethei te kha tanpui nasa a nih chu. Tin Pathian hnenah tawngtai thin a ni Cornelia kha. Chuan a tawngtaina kha Lalpa hnenah thleng tlat a nih chu. Helai takah hian maw hei zawhna dang ka ka tawn fo ring lo tute tawngtaina Lalpa'n a ngaithla ve ang em le tih hi a chhangin ka hria kha lai khan. Tih takzeta Pathian an zawng a nih chuan engah nge Lalpa'n a ngaihthlak lo ang. Cornelia pawh Kristian a nih hma te tawngtaina kha van a thleng a lo. In hrethiam em? Thinlung teh leh tih takzeta Pathian zawnna zawk kha pawimawh a nih chu. Awle, Kristian tih takzet loh kha chu thleng chuang lo a nih chu. Umm. Awle, chutah chuan Cornelia kha en phawt ta ila chuan englo i Timothea hnial khanna kha kan sawi tel dawn nia. Cornelia chungchangah chuanin kan kan hmu angin Tirhkoh Petera kha i a thlen inah khanin Cornelia hnenah khan Lalpan a hriat tir a, chu mi inah chuanin Simona savun siamtu inah chuan a thleng a, chu mi hnenah chuanin i mi va tir la, chuanin rawn hruai tir rawh a ti ta a ni tawh. Van Tirhkoh khan Cornelia kha hriat tir a, chuan Petera kha inhriat tur chu Juda patling a ni, Juda pachang a ni. Juda pachang chuanin thil thiang lo an ei lo, hei tunah pawh kan chhiar mek a vawksa ei lo tur tih te kha kha ei miah lo a nih chu. Mahse langin i a mumangah khan inlarna ang a nih zawk chu mumang ang kha kan ti zawk, e muhil a tia chuan mumang a nih ang chu. Chuanin puanah khanin sa chitin reng sa thiang lo te pawh kha tel vek a nih chu, vawksa pawh tel tihna a nih chu. Talh la ei rawh ti ta a ni ta rawh aw khan. Hei Lalpa ka ka ah hianin enge sa thiang lo reng reng lut ngai lo. Tah chuanin engtia Lalpan a tih, Keiin a thiang ka tih chuan angin engtin nge thiang lo i tih tih. A ti ta a ni tawh. Khatah khan a ni leh e, e, kha khan chang chawi ta a ni maw, vawksa ei chak phei kha chuan inkhan lai kha yes, engkim ei phal tawh an tia, mahse a sawi tum a context ah khan en leh duh miah tawh lo a nih chu. A chiang lutuk a sawi kha sa sa thiang lo ei a phal tihna a ni reng reng lo a. Petera thinlunga zentel thinhrikna kha a thiah sak zawk. E, zanin zawhna leh i a hma sermon kha va inmil em tiraw? Paul rilru daidanna kha Lalpan a thiah sak dawn che Kraws-ah. A nih loh chuan hei i piantharna kha la famkim lo nih chu. Paul-ah chuan awm rawh, rinawm takin awm rawh, Pathian tan rinawm rawh, tha takin rawn bawl rawh. Mahse Paul rilru pu suh kan ti ang chiah khan Petera pawh kha Juda Kristian chu a ni. Mahse a rilruah khan zentel khan leng lo hrim hrim. Juda rilru ka hrilh fiang cheu, Pathian mithlan kan ni an ti. Chhandam tur an ni an ti. Hnam thlan maw bakah Pathian chhandam tur. Chuan Zentel chu boral tur apiang thim fate ui cho an ti. Chuan Zentel te nen chuan dawhkan pakhata chawkil pawn duh lo. Kha Galatia lehkha thawn in chhiar chuan in tia koh Peter khanin Um, Jakob-a hnen atanga Juda thenkhat an rawn kal a hmuh khan, Jentail ho chaw kilpui lai, a hma zawng kha chuan a kilpui ni, mahse Juda ho, a Juda puite hmuh khanin i an thin hrik ang tih kha a hlau, hei, an sawi sel ang tih a hlau a nih chu. Chuan a thawhsan daih kha in hria em? Chuan tirhkoh Peter, Paul-a kha ngaihdan a ni ta lo va, enga ti nge khatia i awm a ti nih kha. Tiraw? A hma zawngin i Juda puite an rawn kal hma khan i kilpui reng a ni lo ami? Kha kha enge tih awm lo i ti nih chuan kilpui lo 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 la maw? Mahse langin Pathian thu angin i nung lo tlat a ti nih chu. A chhan chu Krista chuan Zente leh Juda khan awm tawh lo. Efesi lehkha thawnah khan chiang takin Kraws in intaina chu a thiat tawh a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw bawi leh bawi loh pawh an awm tawh lo. Mipa leh hmeichhia pawh awm tawh lo nihna takah chuan Krista chuanin pumkhat kan ni vek tawh a ni. Chuan chutah chuanin Juda leh Zentel an awm tawh lo a ti a. Amaherawhchu a tira Kohhran piang kha chu inhriat tur chu Juda hlang an ni. An rilrua Pathian hnam nihna leh Thlarau Thianghlim pawh anni chan tur tan chauha dahna kha lian em em a nih chu. Chu rilru nen chuanin kha Zentel pa hnenah khan Petera kha kal dawn lo tih hi Lalpa'n a chiang a nih chu. In hrethiam em? Aw, chu a hnu thleng pawh a chet duh dan kha in hria anga maw? Kha i kha culture tih tawh mai teh ang, an nunpui, an an seilenpui, an mahni in tuh nghet tawh lutuk kha Kohhran ban a nih tawh hnuah pawh khan a la buai tlat mai a ni Petera kha. A zutupui te hmaah kha chuan Zentel te bula chawkil kha a hreh tlat. Awle, chutiang rilru chu a put avang khanin Pathianin keiin a thiang ka tih chu nangin thiang lo ti suh a ti awmzia chu le. Khalai changin a sawi tuma chu Zentel te hi chhandam ka duh a nih chuanin anni zawng Zentel an ni ka kal duh lo i ti thiang lo a tih la ni zawk. Chumi lanchian em em na chu a thu hma lam kha chhiar ula, a hnu lam kha chhiar ula chiang mai. Kornelia tawngtai Lalpa hnenah thleng, a tawngtai chhanna in alawm Petera hnenah kha thu kha hriat tir. Kornelia kai harh tur leh chanchin tha hril tur leh Thlarau Thianghlim a chan theihna tur atana a chunga a chhungte nena an hnena Pathian thu hrila baptisma chantir a Thlarau Thianghlim chantir turin Pathianin Petera kha ruat. Maw? Petera kha ruat avangin Pathianin Kornelia hnenah pawh Petera hnenah mi va tir rawh a ti. Tin, Petera pawh a lo buatsaih. I hrethiam em? A rilru a daidanna kha ṭhiah sak vek. Keiin a thiang ka tih chu thiang lo ti suh tih chu Zentel te hi kei pawn, kei chuan ka pawm tawh asin. Ka thisen a tlan te tho asin. Chuvain Zentel an nih avanga Juda mi i nihna anga i thinhrikna kha ṭhiahin awm rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sa ei thiang lo kha Lalpan a sut tihna a ni reng reng lo kha kha ka ti zawnga lak tur a ni lo ve. Fiam. Awle, Timothea kha en leh ta ila. Lawmthu sawina nena ei a nih tawh chuanin engmah hi duh lo tur a ni lo a ti tawh. Khalaiah khanin eng chungchang nge sawi? A context kan en leh lo reng reng a nih kha tah khanin. Timothea chu i enge thliar enge kohhran enkawltu pastor a ni. Tin, Zentel te zingah a awm a. Khang Zentel ho khanin milem hnena sa inthawina an hlan te, khang te kha an an in an hlan tawh kha market ah khan sangin an zuar leh tho a nih chu. Chuvangin i milem te hnena inthawina sa chungchang kha Korinah pawh an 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 chei chiam kha in hria ang tiraw, ei thiang nge thiang lo tih kha. Mahse mi a rinna chak lo a, hei hi chu i milem hnena hlan a chin a tih kha chuan a chhia leh tha hriatna vangin ei lo mai rawh. Mahse lehlamah chuanin milemte hnena inthawina hlan pawh lo ni se langin milem hi ringtu tak tak kha chuan Pathian nung pakhat bak a awm hlei nem. Chuvangin Pathian bak kan pawm lo chuan lo inhlan pawh ni se langin ka rinna ti buai lo ti zawng khan a puitling kha chuanin rinna puitling kha chuan an pawm thei a nih chu. Mahse la puitling lo milem hnena hlan leh hlan lo a la buai ho kha chu i khatianga a ti buai a nih chuan tin hei milem hnena hlan a sin he sa hi a tih chuanin Ei lo mai rawh, a chhan chu i ei luih chuanin a rinna kha i ti chhe thei tlat a ti. Chu chu Rom lehkha thawnah pawh khan kha bawk kha nia sawi maw inthawina chungchang sa kha. Chuan helaiah hian a context hi kan ngaihtuah ngai a nih chu. Chuvangin vawksa kha e thiang tawh e, lawmthu sawina nena kan ei nih chuan a tha vek e tihna a ni lo hrim hrim helai hi maw. Helaiah khan kan hriat tur chu tin vawk hi Chaw thial a aw hi a tin chu a kak na a, chaw a thial nawn lo avangin in tan a bawlhhlawh a ni. A sai nei tur a ni lova tih chu ei loh tur kha ni mai nih chu. Tin helaiah hian maw kan sawi duh chu hei thuthlung tharah chuan hetiang hi eng nge Seven Day unaute chuan an vawng thain ka hria hemi ei leh in chungchang hi chu tawrh. Mahse Protestant dang ho hi chuan kan ngai pawimawh teh chiam lo. Mizo phei chu kan sa duh ber a ni. A dik em? Nguk a tih tawh kha chuanin aw kan buai vek zel aw. Zing nu ho pawh an insual lo chauh aw vawk se inchuh hian tiraw. Kha chuti khawp a induh chu kan ni ta, engzang nge kan talh thin ang maw vawk ho hi. Umm khang kha a ni ta chuain i a sim theih. Thlarau Thianghlim hruai awm chuan maw hemi simna hian Lalpan a hruai ang che. Chu chu ni mai. Chuvangin ti rawh ti suh intih dawn kha chuanin chuti kha ti tih an hnial an hnial anga mahse Pathian Pathian hnenah intu lut la maw a Thlarau Thianghlim hruai in awm la. Hetah tho hian a hruai dawn che. A thu angin a hruai dawn che. Thlarau Thianghlim a rawn, thutak thlarau a rawn kal hunah chuan enge thutak zawng zawng alo min hruai lut ang. Thutak zawng zawng chu hei hi ni lo mi ni le. Hei hi tel lo mi ka tihna. Tel lo mi hei hi maw. Sa thi thun te kha tel lo mi. Kha kha hei thil tam tak hi maw tunlai. Engtin nge tiang kan tunlai theology mi tam tak theology chu maw kan duh lai kan lawr a, nuam kan tih maw a malsawmna lai te a engemaw lai te kan la chuan tlem a min khuah khirh deuh tur ang hi chu khang te chu thuthlung hlui lawm kan ti leh daih. Mahse thuthlung hlui malsawmna kha kan la leh duh tho sia. In hrethiam em kha lai kha chu i restaurant a kal a menu atanga duh duh thlang ang vel hi kan ni maw Pathian thu ah hianin ka thiam tur a ni lo. Thlarau Thianghlim hian thutak zawng zawng a min hruai duh tum. Hriam. Umm. Awle. Thlan te i ti ang aw. Thlan te tih tawngkam atang lo chuan a fiah thei lo tlat a. Zawra bung 60 chang, a bung 15 chang 60 ah chuan Lali chuan a zirtir te biakna ah khan grape hrui tak tak leh nangni a peng te tihna ah khan umm nangni min thlang lo a keiman ka thlang zeu ti. Tin, mi thianghlim lawr kan tih pawh hi kan Huam zawng reng khawp mai a, chhan chu mi thianghlim zawng zawng kha lawr dawn lo tih kha nula thianghlim teh khin thu atangin lamah la Isua ngeiin a sawi fia, thlan te chiah lawr dawn tih kha Mathaia bung 24 chang 24 atanga thum khatah sawi bawk a nih chu. Chuta tanga kan en kan en chuanin Koa te thlan a te rinawm a te tih kha zo a thupuan mung 70 ah khan la zir dawn bawk a. Chuan mi zawng zawng hi chu Lalpan a ta ni turin a duh vek a ko vek, mi zawng zawng chhan lama awm ah leh thu tak hria ah a duh tih kha kan hmu leh bawk a Timothea khan bung hnih chang lia. Chuan mi zawng zawng thu tak hria leh i chhan lama awm ah a duh a, i khawvel a hmangaih em em chu tichuan a fapa mal nei chuan a pe a, mah chu tu pawh ring apiang an boral lo a, chatuan a nunna neih zawk nan tu pawh a ti tawh a. Chuan a zau em em a, chutah chuan tuna kan sawi nen pawh khan a mil zel ta, Juda leh Zentel pawh an tel a ni. A tirah chuan chanchin tha kha Juda ho in dawng mah sela, Zentel te hnenah hrilh darin awm zel ta tih pawh kan hria. Chuvangin i Kohhran tih lai taka hi chu Lalpana khawvel atanga ama ta ni tura a thlana te kalkhawm hi Kohhran chu a ni. Chu chu Mathai bung 18 ah chuan mi pahnih emaw mi pathum ka hminga an inpawl khawmna chuan an zinga ka awm zel ang. An thil dil kawnga an lungrual chuan tihsakin an awm zel ang a ti. A ti, thil pahnih a sawi tah khan inpawl khawm a ti. Mi mal hi kohhran a ni lo. Pahnih emaw pathum. Kohhran chu a Hebrai tawng leh a Greek tawng zawng pawhin Ecclesia nia Greek tawngah chuan Assembly a tihna a ni mai. Pungkhawm tihna a ni mai. Tute pungkhawm maw? Pahnih emaw pathum. Pungkhawm tihah khan pahnih an kal chuan kohhran an ni alawm tiraw. Chuan hei Lalduata nen pawh hian kan pahnih chauhin chhung inkhawm kan nei thin kha. Kohhran a ni tho a nih chu kha pawh kha. Chuan kohhran definition dik tak chu kha kha a ni. Khawvel atanga ama ta ni tura a thlan chhuah te kalkhawm inpawl khawm hi kohhran chu a ni. Tichuan, chu Kohhran chuanin enge an inbuatsaihnaah khan an thurin sawifiah nan tun hnuah chuanin Catholic, Roman Catholic te, Greek Orthodox te khang kha Kohhran ding hmasa a nia maw? Roman Catholic leh Eastern Catholic hi a awm tiin hre em? Catholic hi pahnih a awm tiin hre em? Aw, pahnih an awm alawm. Eastern Catholic a awm a, chuanin Roman Catholic an awm ta. Roman Catholic chuan Latin tawng an hmang a, Eastern Catholic chuan Greek tawng an hmang. An service leh engkim an thil tihpuiah hian maw, tun thlengin Pope in thu a sawi chuan Latin tawng a la hman hi an hria ang a, Catholic ho a address hianin. Chuan khami hnuah khan Protestant ho khan rawn chhuak ta. Mahse chumi hma zawng chuanin kan hriat tur chu Thuthlung Thar Kohhrana kha kan hmu a nih chu. A tirah chuan Thuthlung Thar Kohhran kha Lal Isua Krista ning za nge thlan chhuah kha 12. A dik em? Kohhran chu 12 an nih chu. Chuan an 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 pung zel a 70 te kha in hmu lem? 70 tir chhuak a tih kha. Mahse Pentecost ni ah kha chuan 120 lai an lo ni tawh a nih chu. I Lal Isua rawngbawlna rawn tlan kha chu a sang tel an ni tih kan hria. A dik em? A thusawi ngaithla kha patling ringawt pawh sang nga an nia. Nu nau nawi te nen chuan sing khat sang nga bawr vel. Tlem ber a nih chu. Mahse langin khatiang luih luih si kha khang zing atanga Pathianin a ta leh a hnung zui tak tak tura a thlan te kha chu tlem te an lo ni. I hrethiam em? Ko te chu tam tak an ni, thlan te chu tlem te an ni tih kha inziak lem. Aw. Chuvangin a thlan ka ni em tih kha pawimawh ta a nih chu. A pawimawh em helai hi maw? Pathian kan hriat hnu hian, ni lo, Pathian mi hriat kan nih hnu hian a chhan chu a thlan te chu a tan ni tih a hriat tir thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei Pathian ropui nan chauh ka sawi duh a, sawi tur min tih vang chauhin. Ka ta i ni min ti thin a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, a kei chu a den zawngin ania min hrilh. A romantic lutuk lo aw. Min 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 rawn biakna context ka sawi chuanin aw chuvangin a ta hi chu a ta a ni tawp mai a ni. Chang dang hi ka kan thei tawh lo hrim hrim, i hrethiam em? Ka duh dan ang hian ka awm thei tawh lo kei chu. A ta ka ni tawp. Kal rawh min tihna ka kal a ngai, sawi rawh min tih ka sawi a ngai. Maw chu chu ni tawp tawh mai nih chu. Chu chu ni maw Isua ta ni awmzia hi kan chian a ngai. Kan thu thu a kan la nung a nih chuanin ta nihna ah hian kan la chiang lo deuh. Mana lei kan ni tawh alawm. Mana lei tawh chu a leitu ta alawm. Hrethiam em tiraw? I duh dan dan in nung thiang tawh lo hrim hrim a ta i ni tawh. Lalpa chauh ropui rawh se. Chuvangin Tirhkoh te pawh kha thlang a tiraw? A tan ni. Pakhat tih lo kha chu tumah hlauh lo bawk. Setana chuan a chuhna ve khawp mai mahse lengin a hlauh lo, Lalpa chu fakhian awm rawh se. Beram pu tha nih zel ang em? Lang tiraw? Kha kha chu Pathian thu thlen dik nan Juda Iskariota kha chuanin a phatsan a ngai a. Chuan a ngai tih pawh kha lo la sual leh lo ula, a ngai a ka tih awmzia chu Pathian thu thlen dik a ngai ka tihna a nih chu. Juda Iskariota khan a phat ngei ngei ngai tihna a ni lo. Midang pawh ni thei tho kha kha chu. Aw. Chuvangin Thlante ram a hi chu, chu chu ni kohhran dik tak chu, inhrethiam tawh em tih khan khawvel ata Lalpa ina a chhan chu Pa mi tirtuin a hip loh chuan tumah kha hnen an thleng thei lo tih la ni chuan thleng thei lo alawm. Aw, chuvangin Pa ina a hip khan thleng thin ta nih chu. Chuan Lalpan a min thlang hi maw khawngaihna vang chauh ni tih hria ang u. Kan thil tih vang a ni lo ve. Chuti lo chu min an chhuang dang e tih kha, kha thlan ram kha tirhkoh pawl an sawi fiah a nih chu. Rinna avanga khawngaihna chhan dam in ni. Khawngaihna awmzia chu enge? Khawvel atangin a ta ni tura thlang che kha. A kohhran ni tura thlang che kha. A kohhran zinga i tel kha i van nei thlawt. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Ka hrilh ang che u aw, Catholic kohhran kha mi Roman Catholic Constantine a ho a, khatia a kal bung bung lai khan maw, ringtu dik tak Lalpa thlan te kha chu a hrangin an awm tho. Chungte chu tih duh dan ni tiin hria em? Catholic kohhran hian maw ringtu dik tak khan sawi sa thin. An ngei thei lo reng reng. Aw, chuvangin ringtu dik tak kha chu, kohhran dik tak kha chu hranin a kal daih. Tunah pawh hian a pawl ang hi chuan kan ding bung. Mahse, ama ta tak tak hi chu Lalpan a dah hrang daih tawh. Chu chu Zoramah hian a thleng mek tih hi in hmu thiam rawh u tunah hian i maw pawl chhuak an ti leh ringawt ang chu. Khawiah mah kan tumah kan chhuak lo, chhuak lo vek kan kal khawm. Chuvangin kha kha chiang sela, mahse langin khawvel atangin kan chhuak. Pawl ni lovin khawvel atangin kan chhuak. Khawvel ta chu kan ni tawh lo chiang tawh lo. Khawvel dan ang hian awm sul a tih kha chiang tawh a ni. Thinlung serh tan ram a ni tawh hei chu. Hallelujah! Maw helai thlan te ram hi chu maw chhiar lawk ang van tha em. Rawng keu ro le. Rawmbung hnih chang 28 leh chang 24 kha i chhiar rual ang u le. Rawmbung hnih chang 28 leh hnih kua. A lang mai a, Juda mi ni chu Juda mi tak a ni lo va, a lang a, tisa maia serh tan chu serh tan tak a ni bawk hek lo. Kha Juda ho in engah nge an inchhuan thin kha? Keini zawng Pathian hnam thlan kan ni chu ti kha ti an ti a tiraw? Mahse an thinlungah chuanin serh hranna kha awm lo reng reng. An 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 tisa serh tan chiah kha a ni mai. Tin, i Abrahama thlah an nihna chiah kha ni mai. Mahse, rinna kawngah chuanin Pathian an ring lo reng reng. Chang 24. Amah erawh chu a lang mai ni lova Juda mi ni chu Juda mi tak a ni. Tin, serh tan tak chu rilru lama tan a ni. Engmaw nia serh tan tak chu? Rilru lama tan. Chu tak chu kohhran awmzia pawh a ni. Khawvel atanga atanga Lalpa ta ni tura serh hran nih tawhna a chiang si lo hi enge kohhran a nihna? Paula tel a inkhawm ve a ni mai lawm, khang te chu lem a chan thei vek. Setana bia pawn tel thei ang khatah kha chuan. Mahse maw Lalpa tana inserh hrang tak tak. Khawvel ta a ni tawh lo, khawvel thil kha tan khawi a rem tawh lo, Isua ta a ni tawh tih thinlunga chianna a Kohhran dik tak nihna a ni chu chu. Serhtan tak chu rilru lama tan a ni. Kha kha chu maw ven a ngai lo, amah khan veng duam tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawi hmunah pawh kal se langin enge Pathian chi amah a awm tawh vangin thil a tisual thei lo tih ram kha a ni tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lehkha thu maiah ni lovin thlarau a ni. Hallelujah! Chuan lehkha thu chu eng nge? Piangthar miah lo hian Bible hi hriat ve theih vek alawm. A vawn teuh theih. Chumi testimony emaw chiang em em mai chu hemi Ira Sankey hi in hria em? Mitdel i hlaphuah teuh hi. Engtinan i leilung pian hmain thu chu a awm tih kha in hria tawh a phuah a nih kha. A hlaphuah hi Kristian hlabu a tam lutuk. Hla hi sanga bawr vel a phuahin ka hria a dam chhung khan maw. Hei Pathianin a pawl tawp a nih chu. Mahse maw kha Ira Sankey kha naupang te nih khan accident avangin a mit a del a, mitdel sa piang chu a ni lo va. Mahse khami avang hei Pathian thu kha a nu khan a vawn tir nasa lutuk a nih chu. A vawng teuh mai ni Bible chang kha. Mahse chuta maw a testimony chu a piang thar miah lo a ti. Mahse a hre chauh Bible chu. Hetah a puitlin hnu a piang thar chauh. Thlarau pianna kha chu a nei chauh. Chuvain lehkha thu maiah ni lovin a ti awmzia chu i hrethiam em? Pathian thu tinungtu Thlarau Thianghlim tel lova hriat hi lehkha thu maia harhna a ni. A chiang em? Thlarauah a ni tih. Hallelujah. Chu mi chuan mihring fak a hlawh lova, Pathian fak a hlawh zawk a ni tih. Mihring chuan an fak thei lo. A chhan chu mihring dan ang khan a kal ve thei tlat lo lo. Pathian thlarau hruaiin a awm avangin Pathian thlarau thianghlim bak kha tihlawm a tum si lo a. Chuvangin mihring fak chu a hlawh thei lo. Pathian fak erawh chu a hlawh thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu nia maw i thlan te ram hi chu a khirh phung a thluk ve thei lo. Khawvel dan takin a polite ve thei lo nih chu. Mahse langin Lalpa duh dan anga kan nun a, Lalpa kan tih lawm chuan a tawk. Chu tak chu a ni. Pathian ti lawm tura koh kan nih na hian i chiang ang u. Setana thlemna lian ber chu maw mihring tih lawm hi a ni dawn. Mihring tih lawm hi. Aw a van har thin em tiraw? Tih lawm dan kha chu a hre ve kur sia tisa kha chuanin maw mahse langin Pathian thu kan awih dawn tak tak kha chuanin duhthlan a ngai si nih chu Pathian leh mihring lawm tih lawm kawp thei lo nih chu tunge kan tih lawm dawn tih kha kan thlan a ngai. Chuan amaherawh chu a lang mai ni lo Juda mi nih chu Juda mi tak a ni. Chuan pawn lam lan danah Lalpa buai lo. Chhungril a serh tanna hi Lalpan a en zawk thin. In hrethiam em? Pawn lamah chuan nalh taka incheiin Bible kengin ai tha lutuk mahse nun nei lo hian tam. Chuvangin tuna pawl ding ho hi ah hian kohhran tak tak an awm. I ti teng aw tikhan kohhran awmzia chu chiang em? Pawl hrang hrangah hian kohhran dik tak an awm. Mahse an tam lo. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan chutah chuanin va buai suh u, tunge tak tunge tak lo tih kha keini lo thliar tur a ni lo. Lalpan a phal lo, lo ti suh a ti. Ti suh a tih kha chu ti lo mai tur. Aman a ta hria, aman a ta lo pawh hria, a rawn thliar hrang mai dawn. Mahse maw tunah hian ka hrilh duh cheu chu a ta leh a ta lo hi kan lang tan tlat. A ta te hi chu thlarau in ti hian kan inhip tlat ti hian. Maw? Amah, amah hian a lamah hi tlat tunah hian, Le, lo ka ru le, inbuatsaih ru le ka ta te u, a ti mek. Mahse ta lo kha chu au au mahse an man ve lo. Tinge tiang aw, hei frequency an ti ta a, technology term ah chuan frequency awm ta a nih chu. Mihring hian frequency kan nei vek tih in hria em? Tia i thu mai mai kha maw, i awm mai mai kha signal i pe chhuak reng. Mak lutuk Pathianin a min siam dan hi maw. Frequency kan nei vek ta. Chu chu Pathian atanga i Pathian chuan engtin a tih? Lal Isuan engtin a tih? Juda ho kha a biak a biak kha engatinge ka thu hi in pawm thei lo? A chhan a hrilh a nih chu. Ka beram huang a min nih lo vang a ti. Ka thlan in nih ve lo avangin engang pawn sawi mah ila maw ka lamah hian i rawn kal hnai thei lo a ti. Rapthlak in ti ang chu chu. Chuan Pathian in a lam a min hip loh chuan kan thleng thei lo reng alawm. Chupa in hrethiam em tiro. Chuan Thlarau Thianghlim kan chang e lawm hle tur hi ni ringawt mai nih chu. Hallelujah. Kha thlan ram chu i hrethiam em? A thlang che ni tih a nih leng ting i hriat ang i hre ve thei em? Hre thei e. Thlarau Thianghlim a pek ah che khan a thlang che tih i hria. Chu Thlarau Thianghlim chu lawm a thlan te chhinchhiahna chu. Hallelujah. Chuan tute nge Pathian fate tih kha Pathian thlarau hruai awm apiang. Aw. Chuan kohhran dik. tak chu khawvel dan ang hian nun a tum lo va, Paul tih dan angin nun a tum lo bawk a, Thlarau Thianghlim hruai an awm thin. Kha kha kan hrethiam lo mi hlim kan ti leh daih a, hlim sang kan ti leh daih a, Thlarau mi te kan ti leh daih a, i Kristian a ni. Kristian chu khatiang khan nun tur hrethiam ta em ti khan chuan ni chin a kan unau nu heta a rawn kal pangai taka mawi taka rawn din a tawngtai ve thlap te kha tum ve tho ang a hre thei lo thu lo lo a nuna thu kha a rawn che tlat Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah maw chuvangin Pathianin bawk vak rawh min tih chuan bawk vak mai tur a nih chu. Hallelujah Amen. Pastor pakhat pawh bawk vak hlir in a luh tir alawm Lalpan biakin ah enge kha kha awmzia ti tia min zawt tawh su ti tawp Lalpan tul lo. Hei thluak hian hriat thiam kan tum amaw thlarau thil chu thlarau chaw hriat fiah chi ni. Chuan maw thlarau mi chu a chang ve lo leh hruai ve lo tan chuanin kal sual kha ni leh mai. An hriat thiam lo chu kal sual. Chuan tun tuna chinah chuan hre tawh ro kal sual tih chu hriat thiam lo. Ka hre thiam lo che a tihna a ni. In hman em? I kal sual emaw i intih palh ange aw? Aw. Kal sual tak tak kha chu Pathian thlarau ni lova rau dangin a hruai tawh hi a nia. A thu ang ni lo mahni ngaihdan a kal hi thlarau kal sual dik tak chu a ni. Hrethiam tawh em tikhan kal sual kan tih tam tak hi chu kan duhdan leh kan ngaihdan piah lama kal ho hi kan hriatthiam loh avangin kal sual kan ti thin. Mahse kal sual dik tak Bible in a tih chu Pathian thu awih lo, rinna dik tak pen bosan tute, Bible zirtirna zik tluak pawm lo tute, zirtirna dik lo theh darh tute, rau dang changa chumi rau zawk chu ringa um zui ta te, hruaibona thlarau hruaibo a awm te hi kal sual dik tak chu an ni. Chu tak erawh chu kan fimkhur a ngai. Kan hrethiam em? Tu te pawh Paul a awm te pawh awm lo te pawh Kristian inti zawng zawng bik takin a thlan hi kan fimkhur a ngai tawh tunah hian. A chhan chu hruaibona thlarau hian nasa takin min bei ve. Awm ang deuh deuhin a ni awm i rawn beih tawh tunah chuan. Awm ang deuh deuhin a beih tawh. Inthlahrunna ten maw? Aw chuti khat hei a rawn a rawn hnial ve ang che hrethiam em? Pathian duh dan chu i hre reng a hria. Mahse kha kha kalh tur khanin awm ang deuh i rilru hneh tur deuh awi awm deuhin a rawn bei ve ang che. Mahse chutah chuan hei i hre reng rawh. Mi ama ngaih a kawng dik ni awm tak, Pathian ngaih ti miah lo a nia, ama ngaih a kawng dik ni awm tak a tawp thihna ni si awm a ti. Chuvangin kan ngaihdan a kal tur kan ni lo. Lalpa hmaah hian inphah hniam ila, Lalpa min zirtir rawh tih tur. Chuan Thlarau Thianghlimin a thu hi min zirtir ang. Chu chu kan thinlung thlekah min ziak sak ang. Ziak sak a tih awmzia chu maw, a tih nun lo hi chu a inziak thei lo reng reng. Bible chang tam tak hi chu maw by heart ka tum pawh a ni lo, a rawn nung lutuk hi a inziak tawp ti hian. Engtik laiin ka by heart chu tia hi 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 tia ka beih vak vak hi ka hre lo thenkhat tam tak hi chu maw, a nun hi chuan a inziak tawp zel. A thu khan min fan alawm. A thu kha hetah nung tawh alawm. Chak nei loin thil tih theihna min thlak a zo khin le ti khan chak nei loin thil emaw Zakaria bung leh chang ru tia vawn vawn kha ngai lo a rawn nun tawh chuan a bung leh chang nen lam khan maw chhinchhiah theihna kha mi rawn pe ten. Hei chung zawng zawng chu lawm ti nungtu chu thlarau a ni tih awmzia chu a awmzia min hrilhfiah tawh vang khan thinlung a cham tlat tawh. A fiah em em hi tilo thlarau thian em em min pek tawh chin hi chu nau Bible a inziak zawng zawng kha rawn fiah em em kher lo mai thei mahse a rawn ti nung zel anga a pek belh zel ang che a zawng zawng a hruai ang che i engkim i inchei dan i ei dan engkim hi a thuah hian a inziak vek i thenawm te laka i rilru put dan Pathian laka i rilru put dan tur nun dan tur tih tur tih loh tur engkim a inziak chuvangin zir tur hi tam em em a mahse a bul berah chuan khawvel dan atanga lak chhuah a Lalpa duh dan anga nung tura koh chhuah te hi kohhran chu kan ni no chu chu engtinge din chhuang le chuti khati kha kha chu i ngaihtuah buai su a chhan chu Pathian tih tur han ngaihtuah buai hianin kan buai thin. Kha kha chu Lalpa tih tur a ni. Tunah pawh hian mahse thil hi chu min hmuh tir thin a, a ta tak tak hi chu hmun tinah hian Lalpan a thur chhuak mek. A thlan te hi maw ka ka tawng leh zeuh zeuh zel a nih chu. Tawng leh zeuh zeuh a rawn kal a, chuti khati i sawi hi chuti khati maw keipawh Lalpan min hmuh tir chuti khati. A, thlarau kha inmil tlat zel a nih chu tikhan kan ti tih kha inmil a, inhre ngai miah lo pawh kha unau ang maiin kan inkawm thei a chhan chu thlarau inhmu tlat. Aw, amah awm pawh hei thlarau hruai an awm ve a, Awm ve na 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 kha chu tikhan kan inhmu mai lo, kan inmil mai, kan inman nghal mai. I tisa lam hmelhriat ai chuan thlarau in hmelhriatna khi kan inpawh chak zawk. In ti ve em? Aw, chu chu a ni. Kha kha lawm kohhran chu i hrethiam tawh em tikhan. Chuvain i lungrual lawng u tih a ṭan vak vak kha ngai lo. Thlarau thianghlim hruai awm ve ve kha chu kan inhmu mai. I hrethiam em? Heta mi kha thlarau hruai awm a, heta mi kha thlarau hruai awm a, thu taka luh zel kha chuanin vawi khat an thusawi ah khan thlarau a piang an ni nge ni lo tih kha hriat theih tlat. A dik em? An thusawi kha nung tlat. Heta awm a nen khan a in mil tlat. Nang pawh a hruai awm chuan i man nghal zel ang tute nge i unau tih hi an hmel ah ni lovin anmahni awm thlarau frequency ah khan i hria ang tiraw? A hriat tlat. Aw, radio ah pawh hian engemaw frequency kan hmeh chhuah hi chuan FM a nih kha chuan man nghal chat mai a ni tawh a. Hetiang chiah hian ringtu leh ringtu hi chu thlarau keimahni awmah hi a inman chat a, kan inhmu zel dawn a nih chu. Chutiang chuanin khawvel hmun hrang hrang awm te hi tisa in inhmu lo mah ila a kohhran vek kan ni. A in zau khawp a tiraw, khawvel pumpui a ni tawh a nih chu. Zoram te ringawt kha ngaihtuah suh. Aw, tu pawh ni rawh se, Vaipa pawh ni rawh se, piangthar dik tak kha chu kan inpawh zel dawn, sap pawh. Mi nga, mi hang pawh maw negro pawh. Awle, tikhan a chiang tho khat em?